Pasalṭha Thlanrawkpa, Bung 30 pakuana, Ziaktu Jacob Tuallawt. Ka nu in min boral san hma khan ka pasal tur chu ka vawikhat hmuhna ah ka hriat nghal thei tur thu min hrilh a, a dik ngei mai. Lal i ni em ka hre hauh lo. Nimahsela ka vawikhat hmuhna atang che khan ka hre nghal tawh a ni, a ti a. Saingura chuan, I ti mah mah lo maw? Min ngei hle kha, tiin a fiam zui a. Thuampuii pawh chuan, Ka hmangaihna ka tih lan ve dan a nih kha. I lakah khatiang rilru pu lo ni ila, ngei pawh ka ngei peih kher lovang che. Min ngaihsak lo anga i lan poh leh ka ngei tulh tulh che a. Nimahsela hmeichhe dang angin ka lantir ve thiam lo, a ti leh a. An pahnih chuan thil eng eng emaw sawiin inngaizawng angin an lang lem lo. Thian tha tak angin an lang zawk a ni. Zanriah bar khamah Hrangchhuana leh Chawngliana, Lutbawnga leh Hnarbila, Chhuanvawra te chu hma deuh takah Lal inah an rawn lut a. Thuampui pawh fiam nak nak hlawmin a ni lah hmeichhe dang ang ni hek lo le. A lo fiam let zek zel a. A ziaah hian hmeichhe nu tak kan tih ang chi hi a nei ve lem lo niin a lang. A hmel han en mai hi chuan hmeichhe nu hnap tih tur ang chi hi a ni a. A vun a nalhin lal fanu a ni a, na rum thawk ngai lo tih takah a tihtuai hrim hrim pawh hi a nal hle a. Zambawi ai chuan a lian lo zawk thung. Zambawi erawh tlangval naran pawhin an chen meuh lo va, tin hmaifang tha tak neiin ani erawh ram lama hnathawk thin tih takah Selthuampui ai chuan a langsar lo deuh em aw a tih theih a ni. Nimahsela hmangaihna hi chu a mak khawp a, hmel hian pawimawhna thuk tak chu nei mahsela a ber erawh a ni hauh lo. Anmahni an nih chhung hi chuan Kan hmangaihna a danglam ve ngai lo va ni. Chawngliana chuan, Zanin chu engtin nge ni dawn? Khawnbawl te hi hrilh hriat ve kher ngaiin in hria em? Tiin Saingura chu a zawt deuh bik a. Saingura pawhin, Tunah rih chuan an hriat lo kha a pawimawh zawk. Lutbawnga pawhin hei hi i hriat a ngai. I nu hian chhan tha tak vangin he thil hi a ti tih chu ka pawm thlap. Tin Minaran chunga leng i ni a, he khuaah pawh hian Minaran chungah ka dah che a, ka buhzem ngei min ṭawmpuitu awmchhun in ni. Chumi awmzia chu kan chhung zinga mi ang hialin ka en che u tihna a ni. Kan hmangaihten min phatsan hian a na duh zual a, Chu chu i hriatthiam ngei pawh ka beisei. Lusei ram bawh chhunga khaw hrang hrang te inngeih taka kan len ho theihna tura ka beihna zawng zawng pawh a hre chiangtu i nih chuan ka hria. Chutih lai meka kawng ti hnawk fo tu Bawmzo lam tanga keini min phatsantu chungah hian eng pawh ti ila i pawm angem? a ti a. Lutbawnga chuan, Pawm e, Pawm lo ni ila i khua hi a rukin ka pem san ngei ang che. Eng pawh a thleng thei tih ka hria. Chuti chung pawhin thu dik i hnenah ka hrilh che a ni. Lalpa, he khua mai ni lo. Lusei fate tana i beihna hi chiang takin ka hria. I mimal nun leh hun zawng zawng pawh ngai pawimawh zo lova i inpekna hi ka hre chiang khawp mai. Ralṭitna hmunah ka zui ṭhin che a, ka zui reng bawk ang che. Min hringtu nu erawh kut ka thlak ve thei lovang tih erawh min hriatsak turin ka duh che a ni, a ti a. Saingura thung chuan, Tumahin kut an thlak tur a ni lo. Chutih rualin min lo phatsan tak zet a nih chuan he khuaah hian a awm ve reng rem ka ti dawn lo va ni. Nang pawhin chu chu i pawm ka duh ni. Ngaidam min dil pawh ni sela ka ngaidam dawn lo va. Phatsanna hi chu a dang daih a ni. Eng pawh ni sela, in inhnuaiah kan lo be ru ang a, i nu chhuah hun awm velah keini lam pawh kan rawn chhuak mai dawn nia, a ti a. Khawnbawl te an rawn lan tak a erawh thu dangah kaiin Leikapuiah chuan tlangval rual ho chu an titi hlawm a. Saingura kiangah Selṭhuampui pawh rawn thu hnai vein an inkawm hova nuam pawn ti tlang hle mai. Saingura chuan duh reng vang ni hauh lovin Thuampui mi ziaah chuan A hringtunu Lianṭhuami a hmu tel ṭhin a ni. A nu a ngaih pawh zual phah hle a. Hei vang tak hi a ni. An khaw lama a dah kir leh lohna chhan ber chu. Laltuakhawma chuan dan ngai tein khawnbawl te chu a titi pui leh a. Zu thlum tui tak kuai buk leh zauh zauh ṭhinin an titi pawh a dam ruih a. Vanglai hun liam tawh chuan lunghlui kai thovin pasal tha ni ve hauh lo te pawh an lo pasal tha hle thin zawng a lo ni. Laltuakhawma erawh Lalfing tih takah a tawng tam lo va, midangte thusawi ngaithla chi niin thutlukna siam kawngah erawh a ngaihdan a chhawr tlak hle thin a ni. Saingura tak pawh hian zir tur ngah hle in a inhria a. A pa khan thil tam tak hrilhin zirtir thin mah sela, mi pahnih thluak erawh a lo fing zawk nge nge a ni. Tlangval nula rim te pawhin Zawlbuk an mawi leh thap tawh a, Saingura te pawh an tih fo tawh angin fimkhur tak chuan lut bawnga te inhnuaiah an tawm khawm a, eng thawm mah hriat tur a awm mai lo. Lut bawnga hi famal a ni a, Zawlbuka a changin a riak a, a changin a nu khawhar hlauvin in lamah a riak mai thin. Hemi zan erawh a nu zalen taka khawsak tir an tum avangin Zawlbuk lamah a riak a. A nu tak pawh hian ni danga a tih ngai lovin a fapa hi Zawlbuk lama riak turin a nawr ta fo kha a ni. Zanlai a ni ta awm e. I Biakremi pawh rawn chhuak ru leh zal zalin Thawm pawh a dim thiam kher mai. Hrangchhuana te chuan a thawm dim thiam dan em em chu an awih lo rum rum zawk a. An hriat thin pi Biakremi kha a ni ta lo emaw an ti hial zawk a ni. Saingura te pawh chuan thawm dim takin an zui ru ta a. Dai lamah inzui phei zelin Pi Biakremi pawh an inhmuh fo tawhna tih hriat takin pan lam nei chuan kawng atangin a peng ta daih a. Chutah amah lo nghak reng tawh tlangval pahnihte nen chuan an inhmu ta. Saingura te chuan an thusawi chu an hre chiang hle mai. Thawm dang engmah awm ta lo chu hriat loh chi a ni lo hrim hrim a ni. Pi Biakremi chuan, In duh ang zawng zawng ka tihsak tawh che u a, ka thil duh ve thung kha engtin nge ni dawn? a ti a. Tlangval pakhat chuan, Kan lalin a rawn hruai thei tep tawh che. Lo nghak hram hram rawh. A thutiamah a ding thin tih chu i hriat chian kha, a ti a. Pi Biakremi chuan, Hun ka ngah vak tawh lo. Khaw chhungah phatsantu an awm a ni tih an hre tawh a. Kan lal hi mifing tak a ni. Ka inthup reng theiin ka ring tawh lo. Zanin bak chu ka rawn hmu leh tawh rih lo vang che u. Lal Nghalhranga chu lo hrilh ula, min rawn hruai thuai rawh se. A ti a. Chutah Saingura te chuan hual hnai zelin an remruat tawh ang ngei chuan Lutbawnga chu a inlan ta thut a. Chutah Pi Biakremi chuan phawk fe hian, Taia, nang maw? Enge heta i rawn tih? Tiin a zawt a. Lutbawnga thung chuan, Ka nu, enge hetah heng mite nen hian in tih? Min hrilh thuai a nih loh zawngin ka nu i ni tih hi ka theihnghilh ang, a ti ve ta ngat mai. Pi Biakremi chuan engmah a sawi tawh lo. Bawmzo tlangval ni ngei tur pakhat chuan Lutbawnga chu silaiin a tin ta mai. Tlangval, haw nghal la, chu chu i nu leh i tan a tha zawk ang, a ti ta mai. Pi Biakremi thung chuan, Lal fapa nih hi theihnghilh suh, i silai kha rang takin dah thla rawh, a ti ve leh a. Lutbawnga chuan a hrethiam lo kher mai. Lal fapa a? Tunge Lal fapa ti ei ko chu? Tiin a nu chu a zawt leh. Pi Biakremi chuan, Taia, thu dik i hriat a hun ta e. Tun hma chuan bawm zoah kan awm thin. Chutih laia Lal fapa Ngalhranga leh kei chu inhmel duhin nang hi kan inkarah i piang ta a ni. I pa hian nang hi ka pai che tih a hre hauh lo. Bawmzo lal fapa upa zawk Rualhleia khan deng sur a awp ta a. Tin kei hi i pu khan nau ka pai hma atang tawhin min duh lo hle a. Min dah bo dan a zawng reng thin a ni. I pa hian chu chu hria in a unaupa khua lo ni ta zawl nuam deng sur khua ni thin lamah min pem tir ta a ni. Min rawn lam leh pawh a intiam nghe nghe. Nimahsela nang ka lo pai hman tawh che a, he khuaah hian ka hring ta che a ni, a ti a. Helaiah hian hriat sual palh a awm a. Dengsur khua run a nih tum khan Saingura leh Saikapa hi Zawlbuk kai rual em pawh an la ni lova nih kha. Tin Lutbawnga pawh hi Saingura ten Dengsur an lak let leh khan a la upa lo hle a. Hun a liam ve zel a, naupang thang duang tak leh a rualpuite zingah pawh a thianpa Hnarbila nen Saingura en bik zingah an tel thuai a. Tin, Dengsur hian pasal tha an nei mang lo avangin kum naupang tak chungin pasal tha tiin a ko ta mai kha a ni. Mi zahnih a thlang chhuak a, anni erawh a huhova ral nawr tura chher hriam an ni. Chumi kawngah chuan hruaitu an awm a ngai thin a, tlangvalte pawhin an zah rawn tur pasal tha an mamawh a ni. An thian li ringawt hi chuan an ho hneh lo fo va, an awm lo hunah leh khawiah emaw an tir chhuah ṭuma tlangvalte pawhin hotu ena an en tur an mamawh miau a. Chuvanga kum naupang tak ni si a pasal ṭha hming put tir ta mai kha a ni. Tunah erawh naupang chhia an ni tawh bik lo va. Tin Saingura tak pawh hi naupang zawk zawk a ni tawh bik lo tih kha lo hre tel ila. An hun hman dan zawng zawng kan tarlang lem lo va. Lutbawnga chuan thil awmzia a hriatin mak a ti hle a, engmah a sawi rih lo. Bawmzo tlangval pakhat zawk chu rawn tawng chhuak ve lehin, Kan khua in rawn luh ṭumah pawh khan duh ni ila, silaiin kan kap thei che u. Nimahsela Lal Nghalhranga hian a fapa lenna vang khua hi engtik lai mahin run emaw an pawi sawi a duh ngai lo. Ani hi chuan tum dang a nei a, a thil tum hlen chhuah a tumna kawngah erawh min dal a nih chuan tha che hi a hreh kherin ka ring lo, a ti ve leh. Chutah erawh Saingura te chu khuh kharh kharhin an rawn inlan ta. Pi Biakremi phu nasa lutuk mawlh mai chu hmuhnawm a tling hial zawk a. Saingura chuan, Khaile, hriat belh duh ka nei tlat mai. Tha taka min chhang a nih chuan inkhaw lamah inkir leh thei ang. Nimahsela kut in tuar dawn lo ka tihna lam a ni law? Tiin chung tlangval pahnihte chu a kalh hual a. Hrangchhuana leh Chawngliana, Chhuanvawra leh Hnarbila te chuan an din hual ve bawk avangin chung bawmzo tlangvalte chu an ding zum zut mai. Saingura chuan, Khaile, in lal hi khawiah nge tunah a awm tih leh a thil tum dik tak hriat ka duh a ni. Ngawi lawk, Ka hre lo tih vel kha chu sawi lo law law ula a tha zawk ang. Chuan Sihzawl lal in thu rukna pawh ka hre duh bawk e, a ti a. Chutah Bawmzo tlangval chuan, Thi ka thlang zawk e, a ti mauh mai. Chutah Saingura vei chem chu a phe fua a, chu tlangval lu pawh chu a lir zui nghal. Pi Biakremi thawm chhuah tur chu Hnarbila chuan a ka lo hup sak thuaiin, Ka nu, Mipui kan ti chi ai palh ang, a lo ti thuai a. Saingura bawk chuan, Tlangval, nang i nun i la hlut em? I chhungte engtikah mah hmu leh tawh ngai lo turin i inphal chiah maw? Enthlatu thih danah chuan thihna nuam ber a la nih kha. Nang erawh ka sawi thei mai rih lo. Min han chhang phawt mai teh, a ti ve leh. Chu tlangval chuan dawt sawi emaw, sawi lo emaw pawh chu duhthlan chi a ni lo tih hrethiamin Dengsur Lal chuan a thusawi chu a ti ngei dawn tih a hrechiang ni tur a ni. Sizawl Lal leh Sekulh Lal Darkima te hi khawiah nge an dah ka hre lo. A hretu zawk chu i tha tak kha a ni. Ani kha Lal kianga khawsa reng thin leh a mi rin ber a ni. Kei chuan ka hre hauh lo. Nimahsela ka hriat erawh ka hrilh vek ang che. A ti a. Saingura chuan, Ka mut a chhuak riau mai, hun tlem i la nei, tiin a ham zui bai bai a. A ti lui nge a ti tak tih pawh hriat a ni lo. Bawmzo tlangval chuan, Sihzawl lal leh Sekulh lal te kha inkhua atanga khaw hnai zawk, Zialung kan panpui a. Ni thum zet kan cham khawmuan hnuah erawh an chin kha keini lam chuan kan hre zui ta miah lo. Sawithawm ka hriatah erawh hmun dang panpui phawt an tum a ni. Sihzawl leh Sekulh lal inman a ni tih kan pi hian min hrilh a. Kan lal hian heng lal pahnihte hi hman tangkai dan a hria ni ngei tur a ni. Ruk chhuah dan tur kan dam nghal a. Keini lam thu hriat erawh a thui lo. Tin kan lal hi a awmna chin kan hre meuh lo. Khaw chhungah a luh pawhin kan hmu ve ngai lo. A mi rinzual tak tak te bakin an hre ngai lo. An ni lain an sawi ngai hek lo. Sawi duh miau lo chu kan zawt buai ngai lo bawk. Bawmzo erawh in run hnuah pawh pangai taka kal lehin a hma ai mahin tunah chuan kan hriam tawh zawk a ni. In tlangvalte nun chan in zirtir ang bawk hian Lalnghalhranga hian a tlangvalte eng emaw zah nun chan a zirtir a, anni phei chu ralhrat tak an ni. Keini erawh an tirhkah kan ni deuh mai a, kan hriat a tawi khawp mai, a ti a. Saingura thung chuan, Ani chuan engvangan a hnung zui nge i nih? tiin a zawt leh. Bawmzo tlangval chuan, A thil tum hi ka thlawm miau a tin ni. Lalnghalhranga hian tum mumal tak pakhat a nei a, chu chu hei hi a ni. Lusei lalte zawng zawng hi a thuhnuai a dah vek a, khaw ropui tak din a tum a ni. Chumi ah chuan hma pawh a la thui tawh hle. Khaw hmun hma phei chu pei fel vek a ni tawh a, ka hriat ruk danah phei chuan an chhiakhua te zawng zawng hi hmun khata insawn luh vek a, infinkhawm a duh a ni. Tin Sihzawl mipui in rawn kalsan tak te pawh kha a hmin fel leh vek tawh a, khawthar lamah an hruai lut mek a ni awm e. Ro leh thil hlu tam tak a nei a, pawi ram lam atang pawhin Saingho, Darbu leh Thi eng emaw zat a rut haw teuh tawh zawk a, chung hmang chuan lal dang a hmin leh mai zel a ni, a ti a. Saingura chuan, Khawlian tak chu lo din ta sela, eng nge tih a tum? Tiin a zawt leh a. Bawmzo tlangval chuan, E, tih tur dang a awm em ni? Pawi ho kan run darh vek ang chu. A lo ti awlsam e mai si. Chutah Bawmzo tlangval chuan sawi chhunzawm lehin, Khawthar kan sahna hmun pawh Tiau lui chhak lama awm a ni. A hmun a rem a, lui fim takin khua a paltlang bawk. Duhthusam ram a ni mai. Kei pawhin vawi khat chu ka tlawh tawh a ni. Khaw ropui tak dintute zinga tel ve hi inchhuanna tham a tling asin, a ti a. Saingura ngaihtuahna a buai ta nak mai. Lalnghalhranga finna chu mak a ti hial zawk a. Chutih rualin thisen engzat nge luang ang tih mawlh mai chu a ni. Saingura chuan, In thil tum chu tha hle mai. Nimahsela chu erawh duhthusam ram mai a ni. Heng lalte hi inthunun reng thei ang maw? Nangni ang chiah hian ropuina thlahlelin buaina lian zawk a thleng thei tih in hria em? Tin, chhak lamah khian pawi ho chauh an awmin in hre reng reng em ni? Engvanga kan pi pute kha thlang tla nge an nih tih te hi in ngaihtuah ngai em? Tam viauah in lo in ngai mai thei. Keini aia tam daih zawk kawl ho an awm tih hi in theihnghilh ta em ni? Khaw ropui tak din in tum luat ah khaw ral muang lo ber in din dawn zuk nia. Lusei fate hi thi mang tir vek in tum zawk a nih ber chu. Tiin chu tlangval chu a din chilh a. Hrangchhuana chu lo inrawlh ve leh in, Thiana, kha lam chu duh tawk rih teh ang. An thil sawi tak kha thil tih mi pawh ni lo chuan an hnena thu rawn pek zawng vut laka vawih ang chauh a ni dawn tih lah a chiang. Lalnghalhranga hi kan thah thuai a ngai. Chu zawng chu a ni. Tin hei phatsantu kan nei a, a chung thu hi khawchhung kan luhpui hma ngeiin kan rel fel a ngai dawn a ni, a ti a. Chawngliana thung chuan, Ngawi lawk teh u. Heng ho hian an thil tum tih hlawhtlin nan hian keini khua hi min bei hmasa ber dawn. Keini hian kan dodal tlat dawn tih pawh an chiang viau chuan ka ring. Ani chungah pawh hian engtin nge ro kan rel ang tih hi sawi ho a ngai a ni, a rawn ti a. Chutah chhuan vawra aiah tuar ri an hre ta. Chutah bawmzo tlangval lu chu leiah a tla thum dup a. A taksa pawh awn ruai ruaiin a let hlawm ve leh ta bawk. Chhuan vawra chu an melh rawn thup a. Chhuan vawra lah chuan, Khati kha ni mai alawm. Kan thu hriat duh tur ang zawng zawng kan hre tawh ni lawm ni. Chhuah za leh ni lah, hmelma kan insiam tam mai mai. Tin enthlatu an rawn intir leh ngam angem tih chu an thu thu ni rawh se. An hnena thusawitu tur erawh kha a din ve reng kha, tiin Pi Biakremi chu a melh zauh a. Hrangchhuana chuan, A va buai thlak thin em, nang tak hi chu i che leh thut thin. Lal a awm ve reng hi ngaichang ve thin la, i duh ang hian i lo che leh ringawt zel. Tiin a hau zui hlak a, Saingura chuan nuih sup pahin, A, hrethiam teh u. A ngaihzawng then lungleng la reh fel lo. thinrimna hrik thlakna tur a mamawh ah ngai mai ang. Tikhan Bawmzo lam chu kan ching fel a ni mai alawm. Nubiaki erawh min hrethiam la, ka ngaihdamna sang berin khua i chhuahsan a ngai dawn a ni. Bawmzo lam kalkawng chu i hriat kha. I hmangaih kiangah chuan i kal thei ang. Lutbawnga pawh enge i duh thlanna le? Tiin a zawt ve nghal a. Lutbawnga thung chuan, Lalpa, ka thu ah ka ding e. Ka phatsan ve ngai lo vang che. Ka thiam zawng zawng min zirtirtu hi engtikah mah i lakah hriam ka chawi ngam dawn chuang lo va. I kianga ral beih zel ka thlang e. Ka nu erawh ka tuithlar hauh lo va. Ka pa kianga erawh a kal ka remti viau a nia, a ti a. Saingura chuan, Aw le, naktuk khawvar hnuah Nubiaki pawh Bawmzo lamah nangmah ngeiin i va fin tawh mai dawn nia. An rawn hmang tangkai leh palang che tih hi a hlauhawm ve tho va. Tum lawk hauh lovin kan kut palh i tuar ang tih pawh a hlauhawm e. Ngaihdam indil ka duh lo. Ka thutlukna chu min zahsak ngei pawh ka ring e. Ka pasal tha nu ni lo la chuan mualpho thei ang berin Lalmualah i khawsa ngei ang le, a ti a. Chulai hmun pawh chu an chhuahsan ta hlawm a ni. Khawvar hnuah erawh Lutbawnga chuan a nu hnenah, Ka nu, i thil tihah hian kei chuan demna che engmah ka nei lo. Harsa takin min enkawl a, engkim hi ka tana i ruahmanna vek a ni tih pawh ka hre chiang khawp mai. Mahsela a ruk a rala thil i tih leh min hrilh miah lo hi chu i thiam lo a ni. Eng pawh ni sela, ka pa kiangah chuan lo va kal la. Harsatna eng pawh i nei a nih chuan min rawn hrilh hreh suang che. Kei erawh he khua hi engtikah mah ka chhuahsan dawn lo va. Ka lal min chawi sei liantu leh Engkim min hrilh a, min zirtirtu hi ka phatsan ngai dawn lo va ni tih min lo hriatsak dawn nia. Tin, Dengsur pawisawi zawng hian ka pa pawh khawsa lo hram rawh se. A tul phawt chuan ka that hreh dawn hauh lo tih kha i lo hrilh dawn nia, a ti a. Ram palai lenga mahni chava a nu han chhuak mai tur chu a ngaihtuah ve tho mai. Chutih rualin Saingura berin amah chava kal turin a ti miu mai si. Pi Biakremi pawh a chhuak ta hnak hnak a ni. Lal inah chhun pachangah khawnbawl te leh pasal tha te pawh in hmu khawmin an kim tak hnuah Saingura chu a ding chhuak a. Nizan lamah thil eng eng emaw a thleng a, phatsantu pawh kan hre thei ta a ni. Tunge a nih erawh ka sawi dawn lo va, tin engtin emaw in lo hria a nih pawhin helai bak hi a pel tur a ni lo. Lal ina thurel engkim hian helai hmun bak a pel tur a ni lo. Hei hi tun atang chuan kan zawm tur a ni. Kan nupui fanaute hnenah engmah kan hrilh chhawng tur a ni lo. Min lo zawt pawh ni sela engmah sawi lo tur a ni. Tin Bawmzo lam hian Tiau ral lamah khaw thar din an tum mek a ni a. Mi thenkhat luah lut tawh te pawh an awm a nih hmel. Chu erawh kan buaina tur a ni lo va. Nimahsela an thil tum hian buaina tam tak a hring chhuak ngeiin a rinawm. Chumi ah chuan keini lam pawh inbuatsaihna kan kalpui a ngai dawn a ni. Khawthar zuan hun kan sawn hla kha a ni a. Han sawn hnai leh ngawt dawn ila kan hun neihna tlin tawh lo va. Tin khawlian kan ni a, chuti maia khawthar zuan hi tihna mai a ni lo. Chu chu nangni pawhin inhriatthiam a ngai a ni. Tunah rih chuan khawhimna kan ngai pawimawh ber ang a, tin kan chhe vel khaw awm dan kan thli thlai reng ang. Pasal tha te erawh tih tur kan nei dawn a ni. Zialung hi ka pa chhang chiah Lalvunga khua a ni a, anni khua hi kan lut dawn a ni. Min phatsan tu lian ber a ni a, Dengsur run a nih ṭuma tel zawng zawng hriat kan tum ang. Lalvunga lakah pawh a ṭul dan angin hma kan lak chhunzawm dawn a ni. A ni erawh keimah ngeiin hremna ka pe dawn a, midang lo inrawlh lo turin ka duh cheu a ni, a ti a. Tichuan thil eng eng emaw sawiin chumi ni pawh chu inbuatsaih nan an hmang a. Saingura chuan Laltuakhawma chu a awm loh laiah a aiawhtu atan ruat maiin Laltuakhawma hian khawnbawl te hi a huikhawm thiam em em mai a, an titi duh zawng sawi lah a thiam. Ngaihthlak a peih kher bawk nen. A tu mai pawh hian an ngaina vek a ni. Ni thum zet a liam leh hnuah Saingura, Chawngliana, Hrangchhuana leh Lutbawnga, Hnarbila leh Zokunga. Zingkela leh Chhuanvawra te chu Zialung khaw lamah kal turin an chhuak ta a. Hun danga an tih ngai zen zen loh, Selṭhuampui chu Saingura chuan a hruai tel ve mauh mai. Ṭhuampui hi hmeichhe dang ang a ni lo va, a puan bih hian harsatna a thlen thui lem lo niin a lang. A hmel en ang a ni lo va, kawng kal pawh a chak hle a ni. Tin Selṭhuampui hian kal ve a duh miau va, hmeichhia an awm tawh hi chuan a tlangval te pawhin nuam an ti deuh turah a ngai a, chuvanga hruai pawh a ni reng a ni. Tin, ral hmachhawn tura kal an ni chiah lo va, rawlh rala lut tur pawh an ni hek lo. A patea chu deng sur run a nih ṭuma tel zawng zawng zawh chhuah a duh a, ṭha taka a lo inpuang a nih chuan kut thlak tumna pawh a nei chiah lo. Chutih rualin tun thlenga bawmzo lam a la thurualpui erawh tih tawp a duh a ni. Zialung khua hi deng sur atang hian khaw hla a ni hran lo va, ni hnih tha zet an kal hnuah an thleng ta mai reng a. Engmah thleng lo ang maiin an lut a, Lalvunga pawh chuan tha taka lo mikhualin Saingura leh Selṭhuampui chu lal inah an thleng zui mai bawk a. Midang erawh khawnbawl te in lamah an thleng ta hlawm a ni. Lalvunga pawh chuan an kal chhan a lo zawt luam a, nimahsela Saingura thung chuan zan lamah engkim sawi a tum thu a hrilh ta zawk a. Zanah erawh Saingura leh a pasal tha te pawh an rawn kim ta hle a. Lalvunga chuan mak a ti deuh tih pawh a hmel atang chuan hai rual a ni lo. Hrangchhuana leh midangte pawhin an hriam an hlat lo hle mai. Eng pawh thleng thei a ni a. An inralring khat hle bawk. An kim tak hnuah Saingura chuan, Khaile, hei keini hi engvanga rawn tlawh thut cheu nge kan ni tih hi in lo inzawt ru tawh mai thei. Thu pe hel ka thiam hran lo bawk a, sawi nghal mai ang aw. Tiin khawnbawl te leh Lalvunga chu a melh kual hlawm a. Chutah sawi chhunzawm lehin, Deng sur run a nih thu chu in hriat vek tawh kha. Kha thil thleng khan enge a nghawng tih leh Tuten nge nun chan tih chu inzawh buai ngai lovin helaia awmte hi chuan kan chiang tlang viau a nih kha. Tin khami tuma thil thlengah khan a meizang hlaptu ber hi ka hriatna a rei deuh tawh a, thil dangah ka buai bawk nen ka bawh zui hman ta lawk lo zawk a ni. Tin, nangni hi ka pa chhang chiah Lalvunga khua in ni a, chuti chung siin in unaupa khua chu in phatsan a, Tel ve lem lo mah ula a phusa ber in ni thung. Nangni hian fin rawl chhuahin in unaupa khua khaw dangin an run theih nan in pui a. Chuvangin kan khua, hlim taka kan lenna thin pawh tlan chhiatsan ngaiin min siam kha a ni. Min hringtu nu leh pa te pawhin nun an chan phah a, he kan tawrhna hi engmah in a tluk lo va. Chutih rualin thar thawh leh erawh ka tum hran lo. He khua kan rawn luhna chhan ber erawh. Engvangin nge tun thleng hian Bawmzo lam hi in la thurualpui tih hi a ni. Min chhan dan a zirin he khua hi a dingin a ding zui tawh lovang. A ti chang ta fak a. Khawnbawl te chuan Lal chu an melh leh zuk zuk thin. Lalvunga chu muangchang a rawn ding chhuakin. Ni e, hun kal tawhah khan pawi lian tak ka khawih a ni. Hmangaihna khurpui a luh tawh hi chuan awm leh mawi pawh hi kan thliar thei tawh thin lo va. Chutih rualin i nu leh pa te erawh that kher lo turin kan inpe fel vek tawh a. I nu ngat phei chu an thah kha ka ring lo lehzual a ni. I hriat angin rual hleia khan i nu kha a hmangaih hle a nih kha. A nun pawh a chhiat phah ta vek a ni. Tin kei pawh ka bang chuang lo. I nu khan i pa a thlang mauh mai a, kha thil kha pawm thiam har kan ti tak zet zet a ni. Kan thil tih tak te ah khan sawi tur ka nei lo. Ka chungah eng pawh tih lah ka pawm vek e. Chutih rualin bawm zo lam erawh thurualpui leh tumna ka nei lo hrim hrim, a ti a. Saingura chuan, He khai, Thu dik hi sawi mai a tha zawk fo thin. Mahni lawkah Sizawl lal leh Sekul lal inkhaw lam an rawn panpui tih hi ka hriat lo in ring em ni? a ti a. Lalvunga chuan, An rawn kalpui ngei mai. Nimahsela min hrilh hmasa hauh lova rawn kal an ni a. Chuvangin min chhuahsan leh nghal a ni, a ti a. Khawnbawl pakhat chu rawn inrawlh ve in, An ni khua khan kan puihna an rawn dil mauh mai a. Hun kal tawhah kan thu an zawm tawh lo va, keini khua pawh min run zawk zamah kha a ni a, Puia hnekin rang takin khua an chhuahsan leh nghal a ni, a lo ti ve bawk. Saingura erawh a mitmeng a dang ta zar mai. A vei chem chu engtik laiin nge a hum chhuah tih tu man an hre lo. Saingura chuan khawnbawl chu melh ren rawnin, In thurualpui lo tak zet a maw? Zan khat chiah em ni an rawn riah? Tiin a zawt leh a, khawnbawl pawh chuan engmah hre ve hek lo le. Ni e mawle, engah nge ka thusawi chu i awi loh? Kha midangte kha i duh leh zawt la tih nia. Tlangval, he khua hi deng sur ni lovin zia lungkhua a nih hi, a rawn ti ve ta ngat a, Saingura chem a phe zui fua bawk. Chu khawnbawl lu pawh chu chhuat laiah chuan a let tawl mai. Khawnbawl dangte pawh an ding nghal a, zia lung lal Lalvunga chuan, Saingur, min va zah lo ve. Ka khua in rawn lut a, ka khawnbawl engmah sawi hmasa lovin min thah sak e lo. Nang pawh hi i pa ang chiah i ni. I pa rual khan nang pawh hi thi tur i ni asin, a ti ta duah a. A sawi tum loh thleng thleng a sawi tiin hriain a ngawi zui leh ta daih a. Saingura chuan a patea chu hnai set sawt a melh chungin, I sawi zawh chiah khan sawi nawn leh teh, tiin a dinchilh ran mai. Zialung lal pawh chu a khua a na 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 chuan a lo duai lo kher mai. Khawnbawl te hmuh laia nep tak anga lan kha a rem chiah lo ve bawk a ni. Lalvunga chuan a mai mai chuan ka sawi nawn lehna chhan tur a awm lo. Khawnbawl i thahna chhan kha sawi thuai zawk rawh. Chuti a nih loh chuan he khua hi damin i chhuahsan leh tawh lovang, a ti ve ta ngat a. Saingura chuan. Thisen zawm ni lo ila zawng, inngaihtuah nawn miah lovin i thi daih tawng. I khawnbawl khan chiang takin dawt a sawi a ni. Sizawl lalte hi zan thum lai a ni lawm ni, in lo mikhual. Engkim hre sa vekin a ni, ka rawn luh. Dawt chu han sawi leh chhin ta che, i khua hi mei vapah ka chantir ang, tiin a melh rum al al hle. Lalvunga pawh chuan dawt sawi kual chi a ni tawh lo tih hrethiamin Sizawl Lalte hi mimal taka ka thian tha te an ni. Chuvanga lo hum ka ni. I thian tha ten i puina mamawh sela, i tlanchhiat san dawn em ni? tiin a zawt a. Saingura chuan, A ni leh kan khaw runnaah khan lungpher, zia lung, bawmzo leh tute nge khaw dang pathum an la awm? Han sawi law law teh, a ti leh a. Chutah an thawm a ring deuh a ni mahna. Lalmualah chuan tlangval te an rawn pungkhawm ṭak ṭak hlawm a. An thawm Lalvungan a hriat hnuah erawh a thla a muang zui hle. Lianṭhuami khan a thu a zuk leh a ni. A tirin kei min thlang a ni. Nimahsela hun a kal zel a. I pa nen engtin nge an lo inbiak ka hre lo. Min phatsan a, Ka unaupa ngei chu pasal atan a nei ta zawk a ni. Anni pahnih khan min phatsan ve ve a ni, a ti a. Saingura thung chuan, Ka nu khan duhthlan theihna zalen a nei tih chiang takin hre rawh, ka pa a thlang a. Chutah chuan sawi thei i nei em? Ka pa hian a nawr lui reng reng em? A han ti leh a. Lalvunga thung chuan sawi thei a nei tawh lo. Saingura bawk chuan, Khaw thum dang inrawlh an la awm. I sawi lo a nih chuan helai hmuna awm zawng zawng te hi in vaiin in thi vek ang, a ti leh. Lalvunga chuan Saingura mitmeng chu chiang takin a en a, a pa Saidawla mitmeng nen danglamna a awm lo tih a hre thei. A thusawi tak pawh a pa ang chiahin a ti tak tak duh ngei dawn tih pawh a hre chiang hle. Sizawl kha an tel ve a ni, Sekul nen, tiin a ngawi dat a. Saingura chuan a rinhlelh lawk sa an nih avangin engmah a sawi mai lo. Mak ti hmel pawh pu chuang lo. Khaile, khaw dang pakhat a la awm, tiin Lalvunga chu a melh rum hle bawk. Lalvunga chuan, Khuangthing khua an ni e, a ti a. Saingura'n Khuangthing khaw hming a han hre zet chu mak a ti hle mai. Khuangthing an inrawlh ngei a maw? Dawt min hrilh a nih chuan i thil tih man rul let tur chein ka rawn kir leh ngei dawn tih chu i hria ang chu maw? a ti a. Lalvunga chuan, Khuangthing khaw lal pawh a la dam a, i duh phawt chuan i zawt thei ang. Nimahsela Khuangthing khua te hi i rin aiin an ral hrat tih hria la, pasal tha huaisen tak tak pawh an kawl nual a ni awm e. Tin, an pasalṭhate hrualtu ber nia an sawi pawh i lo hmelhriat tawh ṭhin, pasalṭha Dohranga a ni e, a ti leh ta a. Saingura chuan a thuhriat chu mak a ti hle mai. A zawn ruk reng ṭhin pasalṭha Dohranga kha Khuangthingah maw a lo pem tiin a ngaihtuah vang vang a. Khuangthing lam pan thuai pawh a duh a ni. Saingura chuan, Hei hi lo hre reng ang che. Thisen zawm kan nih avangin i chungah erawh kut ka thlak rih lovang. Hun lo kal tur erawh ka hre lo. Ka pa vang chauhin ka ngaidam ang che. Nimahsela bawmzo lam nen inṭang rual tih thawm ka hre leh anih chuan mihringin na a tawrh theih zawng zawng ka tawrh kim tir vek ang che. A tawp bera ka hriat duh erawh Sizawl lal unaute kha khawi lam nge an panpui tih hi a ni, a ti a. Lalvunga chuan Khawthar an sahna lamah an hruai a nih hmel. Sizawl mipui leh Sekulh lam pawh an khawthar kaina lamah an pem lut mek tih zawng ka hria. Keini pawh a nihna takah chuan kan inngaihtuah lai mek a ni, a ti leh ta a. Saingura thung chuan, In thu thu le. Hmelma kiangah ralmuang lo zeta khawsak inthlang a nih chuan sawi theih ka nei lo. Chutih rualin Lusei bawram chhung erawh khawi khua mah hi intihbuai rem ka ti lo. Buaina chawk chhuak zawnga inkhawsa a nih chuan i chungah ngei pawh hriam ka chawi tawh ngei ang, a ti a. A sawi zawh hnuah erawh khua chu an chhuahsan ta vang vang a ni. Buaina hran tawk lovin Dengsur lamah an kir leh ta phawt a. Saingura erawh midang hriat lovin a inngaihtuah buai hle mai. Khuangthing Lal fapa leh Zambawi inneih ni tur pawh a hla tawh lo. Chutih laia buaina lo siam erawh a duh chiah lo va. Chutih rualin a pa hnenah a thutiam erawh puitlin ngei ngaiin a hre si. Khuangthing ho hi an thil tih man pek ngei ngaiin a hria a ni. Nimahsela chu erawh kawng a hre mai bik lo. A thinlungah hian Zambawi hian hmun pawimawh tak a la chang tih pawh a chiang hle mai. Midang ta tura a suangtuah ringawt pawhin hrehawm a ti a, midang angin lantir erawh tumna a nei lo. Hrangchhuana leh Chawngliana chuan an hrethiam viau va, Khuangthing lal erawh zilh ngei pawh an tum ruh hle a ni. Saingura pawh hma thar lak dan mai a hre rih lo. Tin, tun dinhmunah chuan Lusei ram pawh a ralmuang rih hle a. Khawi khawi inrun thu mah hriat tur a awm rih lo. Saingura pawhin chu hun remchang chu hman tangkai a ngai tih hriain amah ho ngei chuan khawthar an kaina hmun tur chu an zawng ta a. Bungzawl hi indona hmunah khan an tlangvalte zawng zawngin nun an chan a. Chu a chhapah Sizawl lam khan an khua an luh chilh a, Lalkairuma leh a chhungkua zawng zawng an that a. Khawnbawl te pawh tumah an zuah lo. Mipuite erawh mahni duhna lamah tlan darh hlawmin khua pawh an rauhsan tawh a ni. Saingura te erawh Bungzawl chhak lamah kal zelin Saingura hian pawi ho an nawr tum khan ramhual a nei tawh a, chu lam chu an pan a ni. Zatin manga erawh fa nei thar hlim a ni a, Saingura hian a hruai tel duh rih lo va. A tlangval thlan chhuah bik leh a thiante chu a hruai vek a, an ramhual pawh an thleng ta. An han fang zau deuh a, phulin a bawh hmun zau tak. Han va dar ngai tawh lo tluk a ni a, chutih rualin an piah tlang atangin a lang chiang kalh kalh hle a. Tin chu tlang pawh chu chiang takin chulai hmun atang chuan a hmuh theih ve bawk. Lal in dinna hmun tur te pawh an thli thlai nghal zel a. Tlangval sawmnga chuang hruai chhuak a ni bawk a, mahni zawn zawnah chuan an buai hle bawk. In dinna lai tur te uluk taka bih fiah lehin Lalmual tur pawh hmun rem taka awm sa miau avangin Lal in pawh an sa nghal a. Tin khawnbawl in tur te, pasal tha te in tur te pawh an sa nghal vek a ni. Khawlam ngaihtuah ngai a ni lo bawk a, in pawh an sa tam hman hle mai. Saingura chuan a khawmite a hre chiang kher bawk a, in ding zat tur awm ang pawh chu chung tlangval sawmnga rual te chuan an peih ta thuak a. Saingura pawh awm mai mai bik lovin a thawk nasa berah chuan a tang a. Thenkhat sapelin an chhuak bawk. An ram valh tur chin pawh tifel nghalin per an tar nghal a. Sizawl khua hi khaw hnai ber a ni tawh dawn a, chu erawh ni thum zeta hla a la ni cheu mai. Tlang letliam chu phul hmun zau tak a ni a, chu phaizawl letliam erawh kham leh hmun chhengchhe tak tak awmna a ni thung. Khaw luh theihna hmun hi hmun hniah a awm a, chhim lamah leh hmar lamah a ni thung. Hmar lam hi chuan Tiau lui a pawh a, chhim lam hi chuan Sihzawl khua a pawh thung a ni. Heti mek lai hian Bawmzo lam pawh Lalnganghranga khawthar sahna hmunah an lut tawh a. Tin, Sihzawl leh Sekul khua te pawhin lut ve zelin tum khata erawh mi tam tak an pem lut lo thung. Lalnghalhranga hian a ro leh thil hlu eng eng emaw hmangin buh a thleng kual a, lo an va leh hmaah an innghah fakna tur a nih hmel. An khawthar kaina hi Saingura te khawthar zuanna hmun atang hian ning a kal chauh a hla a ni a, chutih rualin kawng erawh sial chawp a ngai dawn thung a ni. Bawmzo khawthar sahna hmun hi Pawi ram valh huam chhunga mi a ni chiah chuang lo va, chutih rualin Tiau lui chhak lam erawh an intineitu hle thung a ni. Nimahsela Nghalhranga hi lalna mai lo tak a ni a, a thenawm rama pawi awm te pawh be fel vek tawhin tunah rih chuan buaina engmah an nei rih lo a nih hmel. Saingura te pawh inpeih fel tawhin khaw lamah an kir leh ta zawk a. Ram chuan pahin lo neihna hmun tur ram chang tha a awm leh awm loh pawh an bih uluk hle mai. Chhak lam pawi an hran nat em vang zawkin heng lai hmun tha tak pawh hi tumahin an bawh ngai meuh lo va, bawh a hnekin an hel hram hram zawk a ni. Saingura te pawh khaw lamah kir leh tawhin an khaw thar kaina hmun tur pawh an duhthusam ang ngei a nih thu te leh Hnazualpui pawh an thawh zawh thuak thu a sawi a, khawnbawl te pawh an phur tawh kher mai. Saingura erawh tun hma lama a ngaihtuah ngai lem loh hmangaihna chuan a luah ve leh ta zawk a. Zambawiin pasal a han nei mai tur chu a pasal nei hun tur a thleng hnai tulh tulh a, a rilru a na tulh tulh hi a ni ber mai. Selṭhuampui pawh chuan chu chu hrethiam vein Saingura chu hmuh hrehawm a ti deuh nge ni dawn ni? Saingura hriat hauh lovin an khua atanga khual pang zin a rawn kal te hnenah haw phawt a duh thu te lo sawiin a pa Huliana pawhin a fanu lam turin tlangval a rawn tir a, tichuan an khaw lamah an kir leh ta zawk a ni. Saingura hian Selṭhuampui haw thu hi a tirin a hre mai lo va, tin Zawlbuk lama a riah ngai lo avangin Pi Neihthangite inah a riak a, Chang leh Chhuanvawra te inah a riak a. A thiante pawh hian a khawsak dan hi duh lo viau mah sela, tumah in sawi buai emaw, thu tha han hrilh tumna pawh an nei chuang lo. Zu erawh a inngai hauh lo thung. Eng emaw chang a han tem ve zeuh chang erawh a nei a, rui khawpin a inngai lo. A lunglen chang leh Zambawi a ngaihzual chang erawh chuan mahni indai lamah a kal hrang a, Suangtuahna kawmin mipa a nih anga hmeichhe laka a thutiam hmasa ber a han puitling loh tur chu hriatthiam har a ti hle a. Ral za tam lakah ni sela a inngaihtuah buai kherin a ring lo. Tunah erawh ral lam ni lovin a thinlung lamah indona a thleng thung a ni. Zambawi pasal neih hun tur pawh kar khat chauhin a dang ta. Hrangchhuana chuan Saingura hnenah, Thiana, i khawsak dan hi ka dem lem lo che. Lusei ram tun ang hian a la ral muang ngai lo. A hahdam thlak tak zet. Nimahsela nang erawh i hahdam hmel si lo va ni. I thian tha ka nih angin thurawn ka pe ang che. Vawi khat tal chu Zambawi hi hmu leh la ka duh a ni. Eng emaw sawi dun tur innei niin ka hria. Engah nge hun ka neih lai khan engmah ka lo sawi loh tia i inchhir tur hi ka duh lo va ni, a ti a. Saingura pawh chuan dik a ti hle mai. Zambawi pawh chu eng emaw sawipui a ngai tih a hria a. Chutih rualin inneihna sut leh tur zawng erawh chuan engmah sawipui a tum lo. A laka a rilru put hmang dik tak erawh hriat a duh a ni. Zambawi hian inneih a thulh leh duh tak zet a nih chuan Nupui atan neih ngei pawh a tum rilru hle. Midang ta tur ni tawh mah sela, an la innei em lo va, a rilru engkim hrilh a, Zambawi chhanna a zira chet lak a tum ta a ni. Chhunzawm leh zel tur.